Food, Civil Supplies and Consumer Affairs Department, Kolasib-a DCSO charge to Zairemkima, ADCSO to Saitualah sonania, hmuna hian Lawngtlai atangin ADCSO Lianchhuma Chinzah chuan nimin khan charge alafel. Kolasib Sports Stadium ID Football Tournament khelh mekah nimin khan North Kolasib GSA chuan 1-0 in College Veng and hneh goal chhun hi Daniel Laltanpuia thun ania. Aizawl khawpui laili atanga Assam Rifles chhuah huna aramman zui dan tur sarkarin ruahman na asiam le heng hun humhal du ading Aizawl Hmathlir Pawl chu sipei chhuah san nu aramman du dana an thua in hulau. Pvt.Ltd chibe ule C.LALRAMNGHAKI kania Chanchin Thar laungai thlak chhun zamang. Food, Civil Supplies and Consumer Affairs Department, Kolasib-a DCSO charge to Zairemkima, ADCSO to Saitualah sonania, hmuna hian Lawngtlai atangin ADCSO Lianchhuma Chinzah chuan nimin khan charge alafela, tuna hian Kolasib-a DCSO pa ngayan omri lau. Heti lai hian Kolasib DCSO office vek inspector turin VL thamwani chu da ani ve bawk. Kolasib Stadium ID Football Tournament khelh mekah nimin khan North Kolasib GSA chuan 1-0 in College Veng and hneh goal chhun hi Daniel Laltanpuia thun ania. Vengthar United konpui chuan 4-0 in Tumpui GSA and hneh Joseph Lauren oman goal hnih thunin Rongming lianale Albert ZUALTE ten goal khat ve ve an khunga Beirabi FC chuan 4-0 bukin Kolasib Vengthar Junior A and hneh Eric Lalramnghaka Lianthangpuia Lalbiak dika le Bizoram tharaten goal khat cheu an khunga ne. Beirabi South GSA chuan 4-2 in Buchangphai GSA and hneh Buchang hian goal khung masa in Benjamin VL pek lu chuan minute kwana a goal mashwai thuna Beirabi tan lalnun tluang le Benjamin MS dong zelaten an chang leta Buchang tan zo hmangai chuan goal a khung le hnuwa Beirabi tan lal tluang zela le lalnun tluang aten an ron khung bel le ania. Mizoram mun shang village council by election nei tor chu MLA in Thlanpui nei zon hun tan son ania. Heti rual hian Hnathial district chunga bualpui VB ka ero in thlan thathi nei ani ang State Election Secretary khelh ding dianan Mizoram Sarkar Under Secretary GAD hneh na lekha athon danin nan 6 schedule huam chunga village council se drug lo khatna tura by election chu Hnathial district a bualpui Pvt.Ltd chu Mizoram Legislative Assembly sangni somni pathuma general election zo a nei ani don ti ka shiatir ani atia tarlan torchin angin Kolasib District chunga VC pali a member boral an omawangin by election hi nei ngai zinga atela hemi atana mantur final electoral roll pot LANGSAR ani to bok Mizoram Sarkar chuan thlui June somni pasari khan State Election Commissioner by election chungchanga hian lekha alo thelu to a hei hi changin SCC chuan VC by election hi son hlat ani tho ziakin ati chiang ani. Aizawl khawpui laili atanga Assam Rifles chhuah huna aramman zui dan tur sarkarin ruahman na asiam le heng mun humhal du ading Aizawl Hmathlir Pawl chu sipei chhuah san nu aramman du dana an thua in hulau. Ninga ni khan Aizawl Hmathlir Pawl Saitualah hian an chairman lalbiak zama havin Chief Minister Zairemkima chu apisa an koma Aizawl laili atanga Assam Rifles chhuah huna concrete building ang chi din le tichereu lam ain mipuita na hmun ol zau tak mitin ta na mamo ve thau ruahman an du dan ti an thena heiba ka hian heng hmuna heritage site a man thei chu humhal zui an du dan ti an thena Chief Minister hne na Aizawl Hmathlir Pawl chuan Assam Rifles chhuah san hmun ol te hi lamwal thlang lam thleng hian ramngoa siama nungcha le mipuite nuam le thamwang taka an hadam na hmun Aizawl khawpui vongdaya ti thiang lim saktu le tlotu pon lamami te poin an thlak lel tham tur hmun ol siam tura rodna an thlen boka Chief Minister hian sarkarin Laldenga Cultural Center saktuma ruahman na asiam dan te lo shilin he center sakdan tur le heritage site tur humhin tungchang ero an thu ain hmuviau lo ni in Aizawl Hmathlir Pawl Saitualah chuan an soi.
Aizawl Hmathlir Pawl hi kumin mei ni ruka Pawl ang takadin ania hemi ma hian kumsang ni som pakwa atangkhan Aizawl laili atanga Assam Rifles in son chhuah huna helai hmun hi hun local le tur thlir chunga Aizawl khawpui hi mitin tan khawpui nuam ani theidan tur ngai twa chunga group anga indin chho ania hemi ang hian ma an lechan mek ania nimin namrun in koma tu soitu MNF Vice President Pvt.Ltd chuan ZUALTE rel na pakhat hnuaia om hi MNF Constitution a inziaka tunhlengin India Sarkar hi kan lanor reng ati Deputy Chief Minister ni bok chuan MNF le India in remna zia ani don khan ZUALTE rel na pakhat hnuaia om hi kan khelber ani a reita kan khel ho nu a state ram ri ti danglam chungchang hi Indian Constitution article pathumna a tarlan ani thawa wangin in remna zia ani ati a ZUALTE rel na pakhat hnuaia om chu MNF dintir atanga champion pui atum reng ani thu asoibok MSU chuan voin khan Professor Lenun Tuangi Mar College of Veterinary Science and Animal Husbandry Selesi nan hmua College of Veterinary Science and Animal Husbandry thoklai de chu zirlai ten har sadna an to lo nan Mizoram aron le le to Russia tir torin an ngen MSU chuan College of Veterinary Science and Animal Husbandry na mizo nge om chu lo momenti in zirlai titan po athlamuan thlak le ni in an sha thu an shila College of Veterinary Science and Animal Husbandry meite thoklai Mizoram chwa santi chu regular class kal huna zirlai ten an zirlai har sadna an to lo nan class tran chat thei turin Mizoram aron anron let le tur anron let le tur ani anron let man lo ani chuan an leave pelawa an kal lo chung no work no pay kalpui turin an nge na College of Veterinary Science and Animal Husbandry thoklak tura mizo qualified an umani chuan atam thei ang berlak ani theinan hmala turin an ngen bok ani British Deputy High Commissioner Kolkata Nick Law chuan Central YME Office atloa Central YME President Arlan Hnethavin OB le CEC member Thren Khatten an lo lom Voin khan Nick Law British Deputy High Commissioner Kolkata chuan Central YME Office atloa Central YME President Arlan Hnethavin OB le CEC member Thren Khatten an lo dong songa YME te Thathochin ropui ati thu pulo hian ashila British Deputy High Commissioner Nick Law chuan Kolkata atanga India ram chung state som pathum abial chung omte tlo chuakin ram mi puite akom kwal thu asoya waimeten mizo mi puita na an nathochin chu ropui ati zia thu le angai san thu te soin tun hnai an twal chung boin awanga Myanmar, Bangladesh le Manipur atanga ral tlante Mizoram in alaudong son chin chung changa Waimeten an tha an thochin po ropui ati zia thu war takin a soyani Central Waime try to the chuan mizo thlai titan British Army lo theidan turte doctor le nurse titan baka entrepreneurship lama mizo thlai titan British ramahna an tho theidan turte an lo soipui ni Hachek bial ko vaching to Paul malak na in ko vaching to chu Zamwang police check post a dan lawa kuvara tol chungchang an na duty chunzom zel Nisom thlasari sang nisom ni pathuma HBKCP meeting chuan Zamwang police check post duty duty ve turin thutluk na an siama nisom pani thlasari sang nisom ni pathum jingdar kwa atangin kuwaching tu te an duty chana vuin hini som pariat an duty na turania HBKCP hnuaia khwa branch asang te chu darkar somni pali chung anin duty chok thina kuwaching tu te an duty hnuwa kuwarapur chegate paltlang tum anum ngai meulawa tum kha chu sothingkara kuwara da an man to thung zona changin HBKCP shwai to the chuan duty zel an la tum thu an soya kan police te tundin hmuna chuan rin ngam chi akan ngai lo engtiaring e kan duty don eroti kan soi theilo anti heti lai hian Zamwang police check post paltlang lo hian tuidam atangin Tripura lama Assam lama alu theya hemi konga kuwara phurkal an omzeu zewa kuwara ching tu te po special duty in ada in trumthum vel an man to ani ZPM Media and Publicity Department chuan voin khan press conference an neya samagra siksha hnuaia athlona zirlai busem thin zirlai ten an la dong kim lo ni in an soi ZPM Media General Secretary ADCSO Sanglen Kolni chuan term exam hun don thleng po a zirlai no pangten zirlai bu an la dong kim theilo chu poi ati thu samagra siksha hnuaia thoktu te an shilti soin tundin hmuna hian Mizoram poma samagra siksha hnuaia athona zirlai budong
don tur zirlai no pangnoi khat borvel an mekah zirlai sangtelin lekhabu an ladong kimlo hi alung chhiat thlak le kan ti hei hian alantir chu kan sarkar hian zirna angai tha hle ani ti afin fia ati ma khwa le zirna inte zirtir tu te angai tha zia ati langchiang hle a kan ngai ani ti in ninga thali sangni somni pathum dai to a academic session chan ani to a July thatop term exam don thleng po a zirlai no pangten zirlai bu sarkar atanga anladong kim theilo hi an lia me chi ani to lawa an hriat thua soi ZPM media tarlan dadin chhuanlam shangshangin siam ve chin bok nga se abul ber chu Mizoram sarkar in zirlai te ma khwa le zirna inte ngai saktok lo wangani thoktu te kan zo chian na atanga landanin tundin hmuna hian ral tan tel lavin poli hindi semtur kopi zaruk velin a deilo mekah Paul Sari Mathematics kopi sang thum velin a deilo mek boka Mizo chu kopi sang khat zanga bor velin a deilo mek bok ani khati zong kha Chanchin Thar kan puan thei chu ni